Mangai tu le mangai episode 5 ziak tu romon pui zadeng ezeta chuan aro pui ngot chule chu ithil sha chhuana isoya chuan thil tam tak kalongai to avia kanram dar thalang engtinge katiang kanram nun phung entirna kan ti zokang entirna thatak mai om thein ka sha tekhin thu thatak ani alo ti ve boka thangte chuan engti zongin mo engtia tekhin thu moi longai to chhale ta ka alo ti le hal thwaya ezeta chuan kanram entirna chu inchung kwa chu lo ni ta sela kan pian puinun zonun zeril dik tak chu thisena mindin chuak tu nu le panen chuan lo te khin le taila chuta inchung kwa a iunaw ti maila inchung kwa thalai te le kanram thalai te chu lo me bel le taila he kan zo ni na thisen hian mizo ni na pian puinun zia hi khovela chop chuak tura siam tun ni na nei athu nge ya enge mokeng chuak tura din te kan ni a kan thisen hian chumi ti chuak tura thanhem ngai takamin puilai hian thangthar kan ron pianga bowra ka sang zela kan pian pui thisen fin in a khoi tumber fin na chu kan manghil ta shet cheta kan kalpel ta tiala in unawin ma ni te a in ngai to a inin la sang thia wang chuan zona thak unaw rwal te hian ma ni cheu kan in ngai to ta neu newa in unaw chu eng ang puin in du zong te sangin hanin la sang chang kang thin ma ula in nu le pa ti fa in ni na abo chuang la wang hian he zona thak unaw za po hi du shan nein he khovel fin na sang po chuakin tlan vevar ver chin ma ila kan thisen hi adang zodon chuang si lo ma se chuti chungchuan tuna nangin chung kwa thalai jok ingoi mai maya idu dana ilakal mai ang bokhan thalai ti hian kan du zong ti in kan thisena fin na chu hai chwa tum lovin khovel fin na dang kan chulu churu chura zirna athalo kati na lamani lova atha e rual polnan chuan athavek zelang chu ti chuan he zo nam en kultur hian amman ro a ponlam thil kanin lak lu siak ani de berlo mo hetiang fin na kan chok lu thei lai hian kan thisena fin nei khovel danga chuan kan sem chuak donem le ole chumi rwala ka soidu tak chu he borok om neu kara hian thalai ti hian mo phurnalian tak kan neya eng angin nge kan chung kwa kan nam hi alawin rel bol ta ka eng hinge diklawa engting nge kan siam rem ta kang kan ram shwai to le mithiam te rual u zok te kota da liam mai hi ahun tolwa he zo na thak chung ko chakna pochhuak tura thapui tho a ke kan pen hi ahun ta tak zetani du tho zet chuan a han ti a thangte chuan ani don khop mai ma se thalai te malak na hian kongro su ve tak ngu don muni le rual u zok te nan pom du si lo chuan hu phur mel de tak chuan lo ti le a ezeta chuan lungai mada che ram chulal pa ta kan ti ang khan siam tu pathian hian hun bi nein kan siat angin mautam hun bi asiam ang mai khan engkim hi hun bi anei tir tlatani atim maya ramdina chuan chu engtia hun bi chu hankal pui tur nge hun bi ti chu engtia han chiar thiam tur nge muni don le alo ti ve le a ezeta chuan ole kan pathian le kabuthiang hima kan mu Josephanu na tangkhan han chutila atoi thei angin soita ila in shevek thowa Josepha apa fa pachuam bi kha apana duat ema korzetial moi takape kha a unaw ten ti du da na atana manti cha kom tuwa an manta kha sala o khwar khuruma chuta sala potifara ina zela tan ina mo kha chuta aikup ta ro rel tuwa chumi nuwa apali achung tenen ti chho den angkhan thalai te nun le Josepha hi hante chho te ang myang mishing nuna siam tun korzetial moi tak ahak tir chu thalai nunani ti chuan nam anga hunlan chhuana dar thalang po thalai te ani fowa chu setana target lian takani bok kanramin har sadna to khan o chu ai bulzokin Christiana alawlu khan athwai masak ber chu thalai te ti chuan ram buai lo ni a athwai nat le thatho tu tamjok chu thalai te hi khoi chet chu kan ni zela ti chuan te khin nan MZP atang puin han chu tila
thalai te ra be huna chuan MZP po kha ading ve a ma se tren khura te o kha biruk zak zak ngaya an omlai le lan po an lan chuangam lo lai ron kha khamin hu loka zoram khovela nge ruihlo bial ron lutin chu ruihlo chuan chalai te bok aron swa sama chu khwar khuruma sala ruihlo le swal kong sang sanga te mangin tan ina shwalin kan chho zela jacopa josepha pa chuan afapa josepha sunin mituya chwata chutiang bokin taite tello chuan ti mangin zoram mi pui aw har kan ni le a nu le paten keima awang ti in hanin pathian ma thinlung lei bua a fapa adilang khan nu le paten kan ram din chwa le na hun andila tanin tang chuak ten faro hena mumang shilfia turin josepha anlamrita pathianin hani hena samuela ape josephan faro mumang shilfia rorel tua hlan kaini har sanatin reng kara rin omna ding chuak kha ti chuan har sanati sang sang kara thlem thluk zo lo o mitha engtinge kan soyang thalai jinga anon aw chuak ta chutiang ang zelin zorama thalai ti o alo chuaka ramro rel na po adik lo hai chuaka adik pholang tu te chu thalai anoni chhota thalai te thlek na lam lama kan ram chu a thleta dwal dwalem ni ti mai turin tuna chuan thalai te an che chuak ta josepha chuan ai kupta ram ro rel tua thana mania hlim taka om mai kha atum lo apa le apa chung te kha a sherenga a chom lutin a enkol ta hlomani kha tuna he zo nam in pui ngak zorama cheng te po hian kan zoramin van nei na in chop me khi kan pa kan nam nun thi sen zia le kan pa chung te kan zo na thak u naw te tel lo hian par kan chwa ngam bik donim ni atile sa usawa ramdina chuan adik khop mai nima sila engtin nge ma kan han lak ta kang soi hi chuan har lo engtin nge kan ti ang chu thil chu lom har se em chu alo ti a ezeta chuan enge harwak kan unaw te du zong te ngai na zong te kan ngai poimo puinga kan mi te har sat na chuan kan sha thiam puin kan ngai na zong du zong engkima kanin annalai te po man ho za a in tilhim thiam nun ho thiam in ngai poimo tlan thinlung takin na tulani kanin ngai na tur tilang nem tur kanin lungrwal na tur thilbwa sai thiam tu ni tura bultan tu ni duna apoimo masa a tin kanuna cheu hian midang te mu thiam le I tham chen ve cha kum na khop nun du om mi hne chuna le chungtlak na ni lo hi alan telangai china lo male alo timaya thangte chuan ole kazir ve tan don lom kan chung kwa ka tan nga langa kan in ka thlen ve le hian kan chung ko kar kak lo om to zong zong hi siam thale turin ka be don lom lo ngai reng ro tu na tanga hun rei lo te a thakhat poral ma ngein pathian in remati chuan chanchin thar do om tak good news shil theinge cheu ka tumang atita a ramdina po chuan tunge ataka mala jok chu kan shedona lom taktaka thangte imalak tumna chuan du sakna sang ber ka hlana che ative taboka chu an bithel ni chu ril ru thar du om tak nenan manga be seina du om tak chu a eng chanta engtin takal zelang mo ming thang pui chuan an chung kwa thil om neu chin ta chu abeng khon ve chanta tun ma a alo ngai sak pe lo le alo kal pel mai chin han ngai sak thut chu thil pe om tak poni lem lo an unaw zinga upaber chu kut them thiam lam nei chatta kani boka la alo phiar mal mala ka u engi phiara kha avamoi don ve avati a au ching pui chuan nu boikor turmale alo ti muka thangte chuan engti ziange ka u tunlai hi ilim lo riawin ka sha nidangi anglo tlat enga tingi a ti ina zota ching pui chuan tunlai chu hlim hi har kati khop mai alo ti maya anni chung ko ho hi ram khata in sang sa in athen pheju an in lian taka chuan in chunga te in hnoi lama te chung ko sang anom hloma chingpui te chung kwa po hi aparam chunga sirlam pangdewa in lian thave vo tak dinin an om be boka thangte chuan tunlai chu ka tul theilu tuka tlopokron tlo khalu tuk chewa inga tingi hlimlo ema nangme wi hlimlo hi chuan kan chung kwa hi kan hlim theidon lo sin inti hlim sham tum te an tingota chingpui chuan
mate adik tak chuan I utlang chuan ate hi lom ka hotlat kanu le pati hian an la du sak em zuya an ma ni te huam hi lom lian cham hi omreng pha he mishing hi no chwa de iturania fapa upa berania tlang chuan hian lian cham ya khak ngam lo reng ringot he pa hian in pui hi ala nga kang ti nia kanu le pati chen in bera hian adu hoi zong hian chea kan chung ko khosak anga khosak du ve der si lo hian ati hlak hlaka thangte chuan wai kalongai to chiang ngai reng hleinem enga tinge lian cham hi alo nok via velo an ti hluaya chingpui chuan ala phiar chu ada sawa te reng mai I u thang sia mate chung po hi poisa hi an leklam sia kapa hi an bethiama sum hi an ru tuk tuka chu an sum mo chu tlem te pe in an ti pe lo tha hi lian cham an ti tira han soi sel donila an nu le pa son an lo tan hlar zela engtin ngin khosak po hi than sia ma hian a shat pui phader si lo nakina chuan o ala in chhir ngotang kan chung kwa hian engeron putlu po hi an shat der lo ni hi ati bora thangte chuan ka u engange chu tiang anga thil chalo ati isha reng de chuan I soi ve me lo le ati a chingpui chuan ka soi pe velo ke mai hian ka thik wanga ti an nga ya lo ngoi hlum tak ro se ka fa te hi han zir pui tling sela phaya om ho te hi anon kiranga na an tho huna chuan an zawai hian kala phin dar tir vek hlom don alom he kan ram chunga hian ka param hi ke man ke en kol don khopani an ni ho hi chu anin tifinga an thu hian an kal lora an la cho ngotang ati ta phiar meya thangte chuan ngoi te ka u ingai to chiang lo deu ni lo mo he chung kwa mi hi tu po mol pho se ka param chunga cheng te ming chiat na mai po ni lovin kan chiat na ve kan ya sin I kal tum dan hi ngai to chiang te he in pui en kol tura iril lui siam dan kha tha ka ti lo tat alo ti veli a zo ching pui chuan a enga po chu ni sela lian cha me ya kham om ka ti reng adu hoi zong hian mi hi a chai kwal hlum le ngala ka kham hlo atu te mai po hi min ei vek hi du a thom em hian oma aru khian he chung kwa hi tlaran vek ma se pui ti ve te hleinem adu thu sam jok mole ati le hluka thangte chuan ka u lo lungai reng to su ke ko omalom ingtin chiange usia mate ne nanin kung kai na chuni a ati a chingpui chuan soimoi mai chi poni lo I usia manu pui zari nen phei hi chuana nu pa ni lo ni maya chu lian cha ma hian alan chwa hlau sia atlon hor reng ani mai zar hian a poisa toma chu poisa chuan lian cha ma hian I usia ma fa thi enge mo alei saka a ming that pha jok zalela kanu le pa te po hian an ngai ven lo lutuk reng han soila rel chan kan chang le loi bok si a boy thak te zong ani hi beidong mel zet chuan ati nunga thangte chuan alo ni mo engma hi kalo ngai ven ngai lova kanu le pa te hi in dai lo reng in an oma heng hi chu ke ma thiam lo ni ka o lo lungai su lo tong tra yang che ti in a chwa san ta a than siam ate na chuan a balu de a zari alo oma thangte local ro iwa local du lo ve ina poron kal ve hi chu ka du chin na a nangma hi om ngai si lova zanin chu iron lu hlo chu alo ti soka thangte chuan khonge ka usia ma aum nange nya ke po ka chhuak man lo lu tuka ati ve boka chumi nu lok chuan lian cha ma chu aron let ve le ta zari chuan lo belem lova thangte hne na chuan nya committee turina chhuak ani kha engti jange thangte zanin chu ingwai riawin ka shetat iwa chau mel vi a alo ti le sata thangte chuan nya vo in chu wadin te huana kan kala ka chaw de utlat kauzar tvn pa hian kan muzal mai te ang ina kom pe lo de utlat kalo muthil chuan min ron kai tho mei don ya o ka chaw de hleka muthil ka du riaw ati a zari chuan o mampui ru ma son vamu hadam ro kha cha bi hilala tv po en thei tholom tv hall khazong alem e mai a hadam lawnge ilo mutui ta ni le kanu de chu ka shilanga ni mailom alo ti zunga
thangte po chuan alo hnial du bik lem lova awa nu azin bo dei thoboka arum chu hongin amuzal ta ara TV chu ahan dinung ve boka aril ru taka chuan a uzari te thom chu ngai thla ka du wang mai ni a ti chuan mu hil der run chung chuan zari te thom chu angai thla a an phun ru sara ama ero chu a be seilo lam te ni tlat an thu soi tang chuan a u thang chuan fa pa te pahni le chingpui fan upa ber te chuan ri hlowan khoi ve a tlang chuan te chuan an sheto a chingpui ero chuan a hya chia lo thu a soya zari chuan pui ti thu soi mola ma se lian cha ma chuan an u naw dang te chu arel pui zut mai ni ti chu a sheta a an ma ni an soidan te chu a let lingin a po ta zo amaya chu thom chuan thangte beng chu a ver ta zar kher mai le an chung ko bo ruak chu avan lo che thui teu to em an ti chu angai thla chun zum zela chumi zan chu a usia mateina chuan muhil tlang lo ang turin ain buat seita a atuk zinga tangin an chung ko ho chu atlo zela an har satne le an din mun shat pui vek chu aril ruk ta sawa a uzarin anu ti a phone lai po chuan a shereng na a tui takamu hil ang chuan alang lui ve tlata chu an chung ko boruak rit tak chuan aril ru ati ha ema wang chuan mutpo amu hil thei bik lova khovar lam hnaya chuan alom hil ta seka zinga chuan ma taka thovin a unaw te ho chu atlo ta den dena tuk chuan po e man lovin na a chuan a kalangai ta hiala a thil sha chwa thar te chu alo haw tak nge maile ramdina chuan thangte engting nge ni zan lamte chu chungkwai mandan le ati a alo phur hle a thangte chuan tuna kalokal thleng khan na chu ka thok ta ni ngui deuh lup hian ati a ramdina chuan chu enge an mela bora ka chazelang chu mo alo ti a thangte chuan chanpui ngai don hle a ain shat boka wang chuan ramdina chu a thei ang han shil ve mai chu cha in a shata a wadin boy thak takani boy thak tak ti in a thohola ramdina chuan report han pem sala male nga hlel mel tak chuan lo ti a thangte chuan sei ta bora an chung ho zinga chuan lian chama an chung kwa po ni lo apa chian pa farnu te chung enge motia an hne na khosata chuan an chung ko boruak a cho koi dan chu soin atira chuan an ngai na hlom khop mai midang te han chau phur dan le alom tok vela han khosaka thiam riawa ma se huna loreya chung ko mi mal nun theu chu a chau pora ain huatir tham hlomani ber mai chuti kara chuan an nin an thuruk tha an lo shila a sei chwa le hlau to si chuan an kham em chungin tu ma chuan an lo hna chuangam to bok si lo chuta kara thil chalo tak ala luta chutiang anga thil chalo alak lu te la chu lo thurwal pui tur to ka lo siam zul to mai le hala an chung zinga nu le pa te nga fak tha te chu an lo chawraw to hle hlomalo ni a rui hlo thlengin lo keng lut to si a chu han do sak ngut don se chumiti boyo to le lam tanga lo nei to te chuan an chan tlat to don ani ti a sha chwa dan te nu le pa le a unaw te in ngai lo na thuruk chi sang sha a nuama lenga adu hoi zonga le lama orduma le lama ora lo sen dan chu a soi tamol mola wadin engtinge ma kala kanga ke ka pe nang o tuna hian kan chung ko choi nung tu tur te chu an cheme ka ni a ka u te puin an fa te alo thunun na sat to wang te chuan opo an lo chuangam thathum to lo bok veinian salbe in kan lo thup to lom le karin dan taka chuan kapa ne lo tu khan aron ti ruani te karing hiala sin a chan chu kapa hi keini a chung te ne na ming chia le nun che thei ang bera nun siama chumi nu a kapa din mun hilwa adu wangani te karing rum hiala sin ati tamol mola ramdina po chuan aloni tak chumale nizana kan chung kwa kan thil soite nen po a in an viau chule ingtia ti chinge ni ang nangman no chuak mai la ni mai lom chutiang ang mai te chu ti taka chung ko chok boi tu po no chuangam lo te chu a ho ka ti zong takani alo ti fata thangte chuan amak khop mai kein no chuak mai la kan unaw te abum te hian engimo anron ti takin katia ma se ni e ka chung te lam hi kan min fel ve thwayanga
zaktakin ala kyang nge yang engting nge nangi che dan chu ati zui vele ngala ramdina chuan I pe hel chungin itlai man hlawngi o ke poni zana ka thusoi chu kan rorel tu kapale midang aparti puite ma khan ka soitel ngalani boka ka veivung ve khop mai kan ram politician te kaldan diklo lutuk thil cha in mu saktum na haulo mani thil ti chau chuanga midang te soi sel reng mani namle nam indo chin inchir thewak wak chin te awanga kan rama nam dangle swal ne chi sang sang ronin vorlu ta thor thor te rami puiten atu ber nge cholna tlak ti po sha theilo khopa atong thiam na zong kan bor hut hut tak dan te chumi ram shwai tu te kak chelu tukara chi in lak bing du na lo piang theita te chu ka soya ram shwai tu te le ram ngai tu in ti ten enga tinge anmi puite hne na in soi chat min zir tir fo china in mangai to na chan ho dan hi enga nge min shil she em chin ni ram shwai tu te in ngai to achiana hun to zia le zoram en kul tu ten khovel danga an ram sang sanga kan unaw ten kan ram tia thalhel tak le chuang ema an chen narma po an lo shil fak an nun zo zemoi tak manga mi ten lo shat le anin pui zoram po an lo mu chak em mi zoram en kul tu te zok hian mu tlak lo it signal le thlem na te in soi chat narama an chua ta zel mai hi ka huat zia le zoram chanchin moi le mi zo nun moi tak pudar tura khovela mi tam tak anin zar phar mek laya kanin puya chengten kan ni tur ang ni lo lutuk maya kan zo na thak unaw te ta na chol na chu soilo kan ram chunga aom chun te po in hek boya nam dang le ram dang ti dan in soi sia ka in shat saka chumi te ti dan zir chung zela swalna kan putlu a kan han khoi ngam reng ka hwat zia te kan ram le nam hian ani tur dik tak khovelin a thir thup chu din chuak ngei tura tanla ka tul zia te kha ka soita piap piap mai ni kha kan mi khwale in leng te po khan kapa din mun wange po ka shelo an pom mel hlom sap sap kherasin ti in a mela po chuan be seina nung nein a hlim mel hle a thangte chuan aro pui hle mai chu din mun thleng tur chuan chutiang ang soi pop pop thei tur chuan kan chung kwa ke po in ka hne ma saka ngai ni ka hne han ti lema ani na tur dik tak ka chung de sha tira chung ko kal phung dik mu fia hi kan ti tur masani alo ti ve boka khwa alo tlai lam to boka chung pui deuh ina phei chuan zanria ai an pe to tur vela chuan e zeta po e rong bol turin ain po acha ve meka ramdinan chu a e ve te miala engemo a chuan to hnu chuan thilma mo alo nei lo leilok turin chen dora akal loka chuti lai chuan a tape recorder terop te chu ramdina chuan lo tinungin abula cassette lo nga chu a hanzai tir ta a me cherola tan chuan rolian thazet mai ma se mi pa o atana sin lam lungkwai zet mai chu nal fashion hian aron zai ta wang maya ala thu chu ngun takin an ngai tha a chu le zwa choi shaidu lengte hlimten na wangnui za chi ne amten damlai pial ra lan chen nui hiawin run wam chai lai an moi chi ne ke katan zong rembe silo arem lo mo rai ra riang tan ami belai runang dam diai chin kha ton ve kanwam o voi khatal lenwa lung do run siang loin chu le zwa ten an moi chi ne shai do leng tan ai sam do tin kim hlanin suilung muang bi karing thi ne ke ka chan tok don chang ni hian engan mi mangkalo pian ve nei chun kan run ve an doral shangin don phak si lo lungdu khan e ti hla thu hi alo ni a voi khat dang chu a han zai tir le a ani zong namri rupungang alo ni shiawang chuan engtin tinemo ngai to chuan a hnu kalo ul treu maya khovel mun sang sanga cheng zo na thak u naw te chana da in an mani omna thewa an mi zo ni na thla ngai reng lawa an omnaram mi rama an ram hu ve chak em chin ma se an tan arem lo fo thin ma ni ram zoram voi khatte po lam mulo chung po a kamngai zoram nuam lo ti ve ngoi chin te po miswak swale thadu lo te wanga an chedonga chiar an lo wa tam don em
chutia engtin tinemo alawin ngai tua no lai chuan ezet chu aron hong ta a ezet zorama inpui ngak tu te hian kan thiam lo viau chuan chunglam hian inpui tur hi khovel ram danga hian min siam sak dai mai nga taktaka hei tu zai nge ni a alo ti a ezeta chuan engmo alo ti thuaya akiset kor chu mutir pa in ramdina chuan hei hi alo ti a ezeta chuan nuira ra chung chuan ele ke ma alo ti maya ama vek chuan in beng dai deuh te ton lai chu namin pum khat na ringot hi I a chil tlor ringot maya a ho riau mai ipum khat pui du te hian an lo nui zat viau mai tur che sin ati zom ngal zata ramdina chuan min nui zat lo na tura in pum khatalom ka tum e rong kha bol wat wat ro karil tam te me nya alo ti ve a ezeta chuan e maila ati maya ramdina chuan inge kan me don alo ti a ezeta chuan ele dal alo ti le maya ramdina chuan ekhai enge ivalei kha alo ti a ezeta chuan chi alo ti ol sam eta ramdina chuan ani lo le ei powila mi khwal nei tur te chuan zo me te nei ve de tur chelom le atipa nunga ezeta chuan poiviawem ni nangni puin in nei zong zong atanga chuta inni tin zo me kha chuta la kalak lu le ka me ne na khai khin chuan bong pui in tal ain ke in seng so viau thawang o athu shima eng ang po lo siamila inni tin eya a aya tui hlirin me thawlom mani aya ei tui theite hne na thil hote anga ngai tho tur thei paling ko lo ti ai chuan ke ai ei che thei ka hmu a ka mi khwal huna tui deuh chu kala siamang tin chome ei turin ron kal lova cho ei turin ron kala dal hi ka box sik che ni hi hei ka siam zove ai ngal thei cho ei siam mol pa chuan ti a ramdina chuan tlak du alola pa fingi ni mai ti pain akil ve maya ti bor pa cho en ni boka an cho bel chu an ei ruak ta thaka cho ei khama chuan ramdina chuan ezeta le khabu te chu a en kwal ve tan dana makati ta hle maya heng zong hi izia vekem ni ati ta hiala oni meye alo ti ve boka article te drama te essay eheu I thon thubu ni om tak te tin hei hi I hla phwa tem ni a hei hi engtin ngei ti chin I thut na khan ka chu a ka ziak chin eng huna kha a hun ka zia hlom kha chutiang ni lovin engti khun zana tenge ka ti na ni chu karil ruwa tho hun huna engti ngei ti a khoya ngei ti chwa chin ekhai ka le khabu ate ka te pa te khan chu chu kanuna awa ho chanchin bu ate press ate audio ate radio ate ti chwa ngai lovamo ahun ma khe ka tumlo eng hun main mo ele ka du hun ma in eng wangin khatiang ang ti chhuak dolar tak ni tur khan kala puitling lo ni myang ezet I thole hla han in lak lon chho dan te reng hian talented person an ti dik takini hile ama khle maya maila dun ti ang ka fiam thumi alo nia o taktakana talented person ni chu ka du hawla wasin fiam thu lovin enga mo an khoi thak lu tuklat ka pe velo eng wangin mo atam mai ma se chuti maya han sei sen chi po ni lo a 10000 de chu min shil vela chutiang ang de chu shat ve that khop don chu van nei kalo ti chin te reng nen van nei ti thuwa chuan van nei te lul me a ma se an van nei na paran chwa ma hian an nu na thilin thup shom tak hi an twar shep thina ni chu wangjok chuan ania ka khongai e kan ti ni harasat na te chu mitinin kan tok thewalom harasat na tok theu enge alem chuan na an vanin ke chu ko othlo ta sin nangpo kani velo ka ti kha ka du lo talen thilpe kani wanga ti chu adang dei dang takani chu ti lai chuan mi then khat an talen don ani wang po ni lova
phur wang le tui wang shim thiam na mangte fin na mangte le zir chhuan atang tia tina sa tak tak an lo chuak ta zela chumi tia wang chuan talented person tha tak tak te hian an zir thiam na atanga tian ni velo wangin an tom im pha thei boka tunai chang thar na phei hi chuan atu hi nge chutiang mi te chuti po sha chan kan tum em taloni na langa kan ti theilom viau zela amai ro chu heng mi te hi chu dang takan ni mandewa chuan talented person te chawan che a tuna chuan ani big to lo wangin kan lungkwai thei tak tak thil te po kan tlo dar zawa zir thiam na le talent chu dang de ma se a thiam hi anei nung an lo ni fo boka wang hian mi big le thiam na pian puite an lo chuak ngam lo ta de bok nen tun lai kan khotlang lung len po man de ngai tul tarum rum mai ni he isha thiamem man lai de ngai atul ti om zia chu ka sha thiam chia lo han silfia de te entirnan football thiam pian pui shim anom line thiam hau lo mi in khel en laya ti dan tur tlana tur te sheta umai munum ti em le tui em mai hian a shiat em awangin a han khel vengota adan chale ti dan tur a shiat em na kha ain khel puya ma se midang ta na munum lo khop mai a chan chu a khel thiam chuang lo tlat nuya ti za tin in khel thiam zok te hmuna lua hek pona changin hlim takin lo aw sela in khel ten phur taka an khel theinan ati dana shiat kha chu shilin lo aw mai sela atana fin thlak zok athiam mel zok buk dona atana to thlak zokang chulai chu ka she thiam a phe theina zong lo phi ve cheng kher atu lo ti na ni deuh ber chu ma se tunge she thiam theyang mi zong in an talen an sheve kher donim ni talen te chu ti pun turania an lo thiam thei tlat thil te chu talen ani mai lom ni hla pakhati sa thiama la kha I talen ani chuang lo engi mo ithil soi om zia chu le talen chu zir chi ni lova man chhuain apung theya thiam chuan a chei moi thei bok ma se cheitum bak chuan atak ain a cheina alang sar fowa a hlutna bo thak zel ithil soi ka zo che kha ila shilfia chuang lo reng en tirna te ti kwala I cheina salu tuka I cheina chau ka shia a kaman thiam lo ni e ani mo mishing nun phung pa ngai ne na man ro thatak mai chu zai hi ani a zai thiam tak tak zai hi chuan nun chung ril hi a khoi ar maya patling in la fek fon tak po hi zai thiam tak lungkwai taka zai ri ma a chuan an kur ve duai thawania chumi rolin zai thiam chuan hla tha le fu amamo ngal tho a phwa to le asatuina zirangai chumi ni tur chuan talen nei chu angai ta a ma se talen nei lo zai thiam tak tak lungkwai si lo ten min oina sata a kan hla thu te la hi atwal chher hlom ta si a thin lung phude thi a khoi zo ta hlom tat lawa man lai hlama sa mi bik te lo phwa le sak to te kha lung han ti len ve ro po hian ngaya tul ta jok thina lom le ole ka sha thiam ta e ani don tak mo thin lung phude ti han ti te chu enge ani chu ka sha thiam mai chu ti mai chuan ka sha thiam tlat adiklu tukringot thinlung phude thleng pha mi bik danglam bik chu kan mamoni chu wangreng chuan alom I chu chuangai ni ngoite mi bol zan fo su an khongai thla ka ti chan ka du lo chan chu isha to em ni shenang soita reng che talented person thil thiam big pek big te a big takin thule hlalama kan miril te phei hi chu andam re ngai lo an tia sin ing wange niang hei wang hi male mi ten an shat pui ma hau hian mi pa ngai te ton aya chung chuang bik shom na le har sat ate lung ngai na te an ngai to an ti fan roi khop thil an tong ma support chin ti chuan an shat na fan war to ti chip le hlei theilo khoparama khan thil mak le danglam tak hi alo chuak ta china an re theida na turu hle a an taksa le ril ruina twar ko ka engthil po hi mi pa ngai te ngai to na le tam tak hian an ngai to avel vek zel to a la phwa tak tak to te phei hi chu an nun a kho har tlok tloka khovel thil engma hian a hnem phangai lo tin nupui pasala phei hi chuan
nei tlak po an ni lo ka ti hial ani engwang chuan mo an thinlunga tho to chuan an du wang reng ni lovin thil dang an ngai to thei tak tak to lova an thinlunga thil om khan a zem tlata an vai ru tlata ngai saklo phei chuan kha an ngai to an ram le an non chawlo tu kha an thi pui thei hial o masin chhunzom zel tur